Chanchin tha Luka ziak bung 24 chang li atanga chang sarih zo hian ka rawn chhiar ang e. Chanchin tha Johana ziak eh Luka ziak bung 24 chang li atanga chang sarih zo Luka 24. Tin, heti hi a ni a, chung avanga an mang an lai chuan ngaite mi pahnih khuan mi eng khalh thei sin an kiangah an lo ding a, tin, an hlauva an hmaia lei an sik laiin anni chuan an hnenah, Engati nge mitthi zinga minung in zawn Hetah a awm tawh lo ve. A tho leh ta. Galili rama a awm laia in hnena a thusawi kha hre leh rawh u. Mihring fapa hi misualte kuta man tirin a awm ang a, Kraws-ah an kheng bet ang a, ni thum ni ah chuan a tho leh tur a ni, a tih kha, a ti a. Pathianin a thu thianghlim kan chhiar te kan za tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Zanina kan thupui tur chu tuna kan han chhiar tak chang ngahna tawpna engati nge mitthi zinga minung in zawn tih a ni dawn a ni. Zanina kan thupui tur hi Thupui thlansa a ni a, le Pathian hmaah i lo tawngtai ang u. Hallelujah Lalpa zaninah vantirhkoh tawngkam engati nge mitthi zinga minung in zawn tih thupui hmangin i thuchah kan tan thin a hneh a, i thawh lehna chanchin te kan sawi dawn a, kan za tan hian thlarau va mal min sawm a, Kan thinlungah theuh hian nang chu a thar a lo tho leh tur che in i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Le hei tukin vartian inkhawm ah khanin thawh lehna lam hla kan han sa kha kan sa hlei thei lo hle mai a, kha khanin Ngaihtuah min neih tir chu keimahni Mizo zingah chauh hian a ni lo mai thei a, ka ti a, ka ngaihtuah a, thil hi a chhe lam hi ti mai ang, a chhiatna tawn thil lam hi kan ngai urhsun a, kan ngai pawimawh em em a, amaherawh chu thatna lam hi chu kan ngaizam deuh thin a. Chung kan ngaihtuah chuanin Bible-ah te pawh a lo ni ve lah tak a, lusun ina kal a tha e, ruai theh ina kal ai chuan tih te pawh Bible-ah thuhriltu hung sarih lamah te khan a lo awm ve tak bawk a. Chuvang chu em maw ni dawn ni? Kan rilruah hian Lal Isua tawrhna te chu hla tam tak kan nei a, thiam pawh kan thiam em em mai a, tawrhna lam a tuar zia lam kha chu sak sen lovin kan vai hatin kan thiam a, a thawh lehna lam hi thil lawmawm lam a ni a, thawh lehna hla hi hei Kan sa thei mang der lo mai a, Kohhran te hianin kan zir deuh te pawh hi tha awm mang e aw ka ti a, keini huap chauh hian a ni lo, khawvel Kohhran te zawng zawng hianin a tawrhna lam hi kan thiam a, a thawh lehna lam hla hi kan ti hlei thei lo em em mai hi Hei hi kan in zir deuh a tha awm mang e aw tih te kha ka rilru ah ka lo ngaihtuah neuh neuh a tih te kha thu hma ah kan han sawi duh a. Tichuan zanina kan thupui chu engati nge mitthi zinga minung in zawn tih a ni a. Chuan tuna kan han sawi tak ang khan Thawhlehna chungchang kan sawi dawn a, Kohhran innghahna chu Lal Isua Krista thawhlehna hi a ni kan ti thin a. Kan Kohhran innghahna ber, Kohhran innghahna ber, a lo pianna ber a innghahna chu Krista thawh lehna hi a ni a, tho leh lo sela chuan Kohhran hi a lo piang dawn lo a ni tih te kha sermon sawi hmasatute pawhin an sawi ri tawh a. Tichuanin a hmasa ka sawi duh chu, chu Kohhran innghahna lungphum chu Setanan sawi hnin a tum tih thu hi tlemte han sawi hmasak ka duh a. Thawh lehna a awm lo. Lal Isua kha a tho leh reng reng hlei nem mawle tih te hi Setanan ringtute min rintir a duh a. Ringlotute chuan an ringlo sa a, mahse ringtute pawh hi Setana chuanin Lal Isua Krista kha a tho leh reng reng hlei nem tih min rintir hi a duh tlat mai a. Hei India rama ka awm ve lai khan India news paper ah an rawn chhuah a, Hindu news ah khan a ni maithei ka chiang chiah tawh lo va, inah chu news paper chu ka rawn hawn nghe nghe a, Rihkhawdar ah kan inah ka dah a, chutah chuan enge inziak kan tih chuanin Lal Isua thawh leh loh zia kha an rawn proof a ni. A mak khawp mai ka ti a, Lal Isua a tho leh lo a ni tih thu sawi vawngtute hi Pastor, Bible zirna avanga doctor pui pui te kha Lal Isua a tho leh lo a ni tih sawi nuam ti em em te an ni a. A thawh leh loh zia a tih chian tum em em a ṭan khawhtute kha Reverend Doctor te an ni. Mak hi ka ti khawp mai a, chung mite aṭang chuanin eh eng nge ni archaeology gist maw lei laia thil nihna rawn proof ho khanin Lal Isua thlan kha an lai chhuak a thlan kan tih dawn nge ni? Juda ho hianin an ti a, chuta an rawn ziah dan chuanin Juda ho chuanin engati nge thlan lung ker kuaka ruang an inzalh kan tih chuanin Tah khan ruang an zalh a, lung lian tawkin tuma luh theih loh turin an chhilh a, an chhin a. Tichuanin eng emaw ni eng emaw zat thla a rawn liam chhoh chuanin chu ruang chu a ruh chauh a chian tawh a, a ruh chauh a awm tawh a. Tah chuan an zuk lut leh a, chu mihring ruh chu an la a. Tichuan lung hmangin thingrem aw thingrem kan tih ang te hi box hi an siam a ni. Lung hmangin chu box chhungah chuanin an dah a, a ruh ro chu. Tichuanin tehkhin nan keima ruh ro ang te hi lo ni sela, chu box pawnah chuanin Pi Remluaia an ti anga an ziak dawn a ni. Tichuanin, eng tikah mah bo tawh lo tur leh chhe tawh lo turin ka ruh chu chu lungrem chhungah chuanin an dah dawn a ni. Chu chu chutiang chuan an dah e an ti a. Tah chuanin chu box, Lal Isua box chu an hmu chhuak a, an ti an hai chhuak a. Jesus of Nazareth tih a pawnah hian a inziak an ti a. Nazareth Isua tih kha tah chuan an ziak an ti a. A lo tho leh lo a lo ni a, a ruh pawh chu a vawiin thleng a hmuh theihin a awm a ni tih kha Reverend tam tak doctor te khanin an rawn proof vel a nih chu mai. Chumi ka han chhiar chuanin min thawng ve khawp mai a, E khai, a tho leh a ni tih hi keimah hian a chiang si a, mahse khawvel chuanin a tho leh lo a ni tih keini ang duang tana hnial thlak theih rual loh pung neh ta kuah kan ti ang chu thlalak nen. An rawn news. Tia a thinlunga a nun tlat zia a chhanna kha chhanna bak lo kha chu chhanna dang kan nei thei tawh lo a ni tih te kha ka ngaihtuah a, a hrehawm hi ka ti ngawih ngawih mai a ni. Tichuanin aah. Theology lama mi lar em em Karl Barth an ti a nih kha, Karl Barth an tih nge a hming te hi kum engzat nge ka lam tak lo, tunah ka thiam chiah lo va. Karl Barth a pawh khanin hei theology zir mite chuanin a hming lam lo te hian awm hleih theih lo va, an uar em em mai a. Amaherawhchu A tawngkam pakhat an ziak ka hmuh ah chuanin Lal Isua kha nung leh lo pawh ni sela a thihna kha kan tan a tawk tih zawngin a ziak a, a tawngkam chiah a ni lo maithei. Amaherawhchu chutiang hawi zawng chuanin Lal Isua thihna pawh kha chhandam kan nihna tur atana a tawk zia kha A sawi uarna kha ka hmu tawh a, khawiah nge ka chhiar ka hre tawh lo va, keimah ngeiin chu thu chu ziakin Kohhran tlang auah khan ka ziak ve tawh thin a, mahse Kohhran tlang aua engtik thla nge engtik kumah nge kha ka chiang lo va, ka thu chhuah ve kha ka zawng hmu zo tawh lo va, a pawi ka ti khawp mai a. Tah chuanin ka sawi tum chu theology ropui tak tak te pawhin a thawh lehna lam kha sawi uar viau kha an duh chiah lo nge aw ni ang tih kha ka ngaihtuah a, a thihna pawh kan chhandam nana a tawk zia an han sawi uar ngawt mai te ka ngaihtuah a. A thawh leh loh chuan Kohhran inhmahna lungphum awm lo tak tur, Kohhran pawh lo piang lo tur, amah khan hman a ngei pawh theology a rawn ni kher lo mai thei. Chutiang ni si ina theology an lo pian chhuahna chhan zawng zawng te hi a thawh leh vang zawk hi a ni reng si a. Chuti chunga a thawh lehna kan han sawi chhe tlat mai leh kan han sawi tha duh lo te A thawh leh loh zia proof kan han tum tlat ang chi te hi aw Setana hian he Kohhran lungphur Lal Isua Krista thawh lehna chanchin hi han sawi a Kohhran a chunga rawn sak han sawi hmin tur tur mai hi Setana chuan a va han chak em ve aw ka ti a ni. Chuvang chuan zanah hian Kohhran mite u, Setana hian kan inhmahna lungphum hi a sawi a sawi a ni. Chuvang chuan kan Lal Isua Krista a tho leh a ni tih hi nangmahah khan a thawh leh loh chuanin nakinah chuan i la nghing ve mai thei. Keimahah hian a thawh leh loh chuan Ka la ding ve mai thei a nia aw. Chuvang chuanin tho leh Lal Isua Krista, He is risen, kan tar vuah mai a, a tho leh a ni. Hman zana kan AMS sermon-ah khan Lal Isua Krista hi tu tan nge a thih tih zawhna kan chhang fuh thei lo a tih kha maw? Khawvel mite tan, kan tan tih ang chi, kan zavai huap ang chi a chhanna kan pek thin ang deuh khan He is risen, a tho leh ta tih ngawt ta kan sawi kan suai a, ka tan a tho leh ta, keimahah ka thinlungah a tho leh ta tih a keimahnia a thawh leh loh chuanin sawi ninin kan la awm ve ang. Chuvang chuan unaute u, nangmahah khan Lal Isua Krista kha a tho ve ta em tih kha zawhna kan inzawh theuh tur ni sela. Tih kha kan han sawi hmasa duh a. Tichuanin, engati nge mitthi zinga minung inzawn tih tawngkam hi ka han chhiar a, keimah a min rawn khawih dan pakhat a awm ve a, zirna tawngkam deuh ni hian ka hria a ni. Engati nge? An ti a, engati nge mitthi. zinga minung in zawn? Kha vantirhkohin a zawh hmeichhia te khan minunga kha mitthi zingah thlan mualah an va zawng a, minung awmna tur ni lo pui pui thlan mualah khan minung an va zawng a, a va han at thlak em ve maw? Ngaihtuah ve rawh u, a at thlak a ni. Minung reng si thlan muala an va zawng kha an mawl a ni. Chuvang chuanin vantirhkoh khan eng a ti nge tih khanin zawhna a siam ta. Eng a ti nge mithi zinga minungin zawna in mawl lutuk a ti ru deuh hlek a ni maw? Chuvang chuanin zanah hian he zawhna hian ka rilru hi min khawih ve thin khawp mai a. Khawvel mite pawh hian Lal Isua Krista hi kan zawng a ni a dik chiah chuan Pathian dik hi a awm ngei ang tih rinna te neiin sakhua tam tak khawvelah hian a lo pian phah. Engvangin nge khawvelah hian sakhaw hrang hrang a pian tih kan zawh chuan a nung Pathian a awm vang a ni. Chu Pathian chu kan zawnna lamah sakhaw hrang hrang a lo piang chhuak a. Vawiin thleng hianin hei keini Namsamah te phei chuanin A ri reng mai a, ti ru. Heng ri reng mai te hi engvang nge kan tih chuan Pathian an zawn ve vang a ni. Reverend Vanlalzuata sermon ka ngaithla a, Vairama zuk kalna lamah a nih ka ring a, a mut him laiin loud speaker nen a rawn au thuai thuai mai chu mut theih tawhna zia zang a ni lo a ti. Mahse a han ngaihtuah khan zing var hma zing dar li dar thum dar li vel atangin Pathian nung zawng si zawn dan kawng hre si lo te khan an au an au a, khatiang au thawm zingah khan Pastor mut reng na chi a ni tawh lo a ti a ni maw? Reverend Vanlalvela chuan Pastor A hnar pawt pawt na chi kha ni tawhin a hre lo a nih chu. Keini chu kan hre tha em em mai te reuh. Kan hnar pawt pawt thei tho mai ni. A, kei pawh ka ni tho a maw? Ka nu rawn thlen tan tir kha chuanin a mu thei lo va, engemaw chang chuan khawi atang nge ni hnai deuh nge rawn ring khawp mai a. A, zing lam dar thum vel te rawn phun leh thin a, a va ring kher kher ve a an tia, a buaithlak thei khawp mai. A chutiang chuan enge kan sawi duh tih chuanin anni pawhin Pathian an zawng a ni. An zawn dan kha a dik lo va, Lal Isua thlana va kal te ang mai, hmeichhe lungmawl ang mai kha an ni ve nih chu. Mitthi zingah minung an va zawng ang deuh khan anni pawh hianin a nung Pathiana chu Anmahni siamtu a chu an zawng ve ngei a, mahse an zawn dan a dik lo va. Engati nge mitthi zinga minungin zawn tih zawhna dawng mawlh mawlh tur kha an la ni ve reng a ni. Tichuanin he zawhna ka rilrua a rawn tlak dan pakhat leh chu Lal i vantirhkoh te engati nge mitthi zinga minungin zawn tih Lal Isua zawngtu te khanin Lal Isua hi an va hmu sit ve. Engati nge mitthi awmna thlan mualah te minung renga chu an zawn a? Kan chhungte la dam reng hi thlan mualah kan zawng em? Kan zawng ngai lo a ni. Tlanmuala kan zawn chin te chu eng mi te nge kan tih chuanin hei tunlaiah Zinnet mite zingah pawh drugs an luan hle a, drugs avanga aa ta te, aa hlau ta te an tam em em a. Chutiang deuh chuan chutiang ngaihna a tihbuai rilru kim tawh lo te ni sela Tlanmuala kan va zawn chu a awm ve tho mai thei a ni tiin ka ngaihtuah a. Chuvangin Lal Isua kha a drugs addict emaw a nih loh pawhin ramhuai pai Chuvang chuanin engati nge mitthi zinga minung in zawn tiin a lo hau a ni. Chuvang chuan kha Lal engemaw zawng taka zuk ngaihtuah tuna ka sawi ang chi Lal Isua level thlanmuala awmte level kan en chuanin Lal Isua hi kan ngai nep hle a ni ang thlanmuala kan va zawn chuan. Chuvangin heng hmeichhe lungmawl te hian Lal Isua ngai nepin a awm minung awmna ah awm lova mitthi awmna ah engati nge an zawn tak mai tih zawng te khanin a ngaihtuah ve theih tho niin ka hria a. Chuvangin Lal Isua kan zawn danah hian kan awm danah te hian Lal Isua hmuhsit ang chan te hi kan chan ve thei ang em tih te ka rilru ah a awm a ni. Tichuan, hei keini ringtute pawh hianin thlamuanna kan mamawh a, kan ringtu nunah nun nawm nawm sak te pawh kan duh a, khawvela kan la chen mek lai hian kan nun kawng ke kan chheh danah hian kan fimkhur a ngai ve niin ka hria a, engati nge mithi zinga minungin zawn minung kan zawn ang deuh hian keini pawn kan nunah nawmna Thlamuanna kan zawrhna kawngah hian kan zawrh dan te hi a dik ang em? Lal Isuan ah nangni thawkrim leh phur phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u tiin min au va. An chawlhna min pekah chawlh dan thiam lovin Amah a pu dan thiam lovin a ṭan kan khawh ve ṭhin em? Engati nge mitthi zinga minungin zawn he khawvel thil boral mai thei tur ang chi sum leh pai pawh ni se, khawvela kumhlun lo tur thil, thlanmual thil ah hianin a nung Pathian nina a neih thlamuanna ang chi te kha kan lo zawng ve ṭhin em? Tih te ka rilruah a awm a, chuvang chuanin zanah hian engati nge mitthi zinga minungin zawn he khawvel thil tlak tlai lo leh innghahna tlak lo thilah hianin kan rilru te kan lo nghat lutuk thin em? Thlamuanna te kan lo zawng thin em? Nun chawlh hahdamna te kan lo zawng thin em? Lal Isua ah chauh a awm a ni. Lal Isua ah chauh thlamuanna famkim a awm a, Lal Isua ah chauh chawlh hahdamna tak a awm a ni. Chuvang chuanin amah Lal Isua ah nei si lo, Lal Isua ah chawl si lova kan awm chuanin tuna He zawhna dawngtu hmeichhe lungmawl te ang mai kha kan ni ve ang tih kha a hlauhawm a ni. Van hmunah khian tute nge lut dawn? Khi van chanchin khi ka hre tawh. Isua miten an hmu dawn a ni, hla siamtu'n a ti a. Chuvangin chawlhna nuam vanram kan en theuh chu hmun kan thlen theihna tur kawng chu Lal Isua a ni a. Lal Isua kan tan thihna hniam tho leh ta a kha keimahni ah a nun a, amah ah thlamuanna leh chawlh hahdamna kan neih loh chuan chu hmun chu kan thleng thei dawn lo va ni. Chuvang chuan zanah hian Lal Isua a tho leh ta a, chu tho leh Lal Isua chu Kohhran inngahna a ni a, kan inngahna a ni a, chu tho leh Lal Isua.